He mistiri bon ṭiah ṭiah sin an deuh a, he pa aia mistiri bon in la hmu ngai lo ang maw fit ṭiah ṭiah ni aw amah aia mistiri fit hi ka la hmu ngai lo reng reng hei bon tak hi ni ringawt mai zuang zak zak mai ni maw fit ṭha ṭiah ṭiah chak bawk si maw e hei tumah an pu zo ve lo ang heng a put zat ho hi maw hei bon a nia hei marawh chu hei. A lungawi lo chuan chuan hei rawng hi leih leh tawp zel a maw a mut hi fuh lo thin a. Heng teuh he pa hi tlaw sin hei milem in a bin mawle mahse a kut zung chal hi lian tha rem rem sin en teuh hei a pen a nang chu a maw pa te lo in an awt ang chu aw kut zung chal hi maw a kut zungpui pawh hi lian tha tho mai maw a deuh a a sih nang em le lian tha he sap nula chhe lo zet hi diki khawbel nen khan in ang in ti ve mai a in ang ka ti khawp mai kei chu hei an mitmeng te leh an hawi her leh an nuih dan vel hrim hrim hi maw diki sap version kan ti dawn nge version. Aw diki sap var zen ti mai ang a in ang khawp a chhe lo reuh khawp mai. He mite thian dun ka ti dawn nge he hian min ti hlim khawp mai a ti hlim ve cheu ka ring maw hei en ro nui tut tut mai aw. A lu kawlh ah tak tang chut mai lo maw a kal nawn tawh lo chiang ang chu la phawi lawk thei lo leh nghal a. Enteu he helper pa hi chak asin a mistiri sual ka ni dawn nge a rem hrelo a ni dawn nge a rem hrel tuk zawk a sual thlak hi ka ti emaw enteu a helper tan hian chak hi ngai dawn lutuk a nileng a mistiri han chhip chhuan tur chuan e khei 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 chak a ngai dawn lutuk a hahthlak dawn lutuk mistiri hlawh let Let sawm hi hlawh mahse a phu ka tih kei chu maw hei hahthlak dawn an kekawr te hi mak a sin en deuh hei an kekawr te pho hi a tlo ang chu aw hei nu hmeichhe hmeichhe in a ha dawn anih hi hei a tlo rem rem ang chu ai ha ka hriat ngawt khawlum lai chuan sana commode in hmu tawh ngai em kei chu hei ka la hmu ngai lo reng reng hei sana commode ka vawi khat hmuh na sial khawp mai a tin lamah se a sial dai sial chiah lo a chhan chu bal tlat a maw hei han ti fai deuh se nge a bal tur hrim hrim nge mawn dawn i i bun chhuak ngam ang em i lenna maw khawlaiah sana commode hi British in India awp hun lai khan British ho khan lo sual awm khawp mai hi ka ti ih AC leh electric fan vel awm bak khan ih anmahni chhem dai zap dai tur khan mihring khan lo hmang thin ni hei tiang khian maw a hahthlak dawn ropui chiah tihsual leh chauh chang hi te awm mahse vuak khan i men tawrh tur chu khawih thlak awm khawp mai. He uipui hi hei naupangah lel tuk a, hei hnute pe seng thlawt lo ni, a hnute in a daih thlawt lo ni, hei tlan che tawp mai a ni aii naupangah lel tuk a tin nih hi. He Peter hi hei kar tih atangin a phun nasa thei lutuk a, a phun inchhungkhur a phun loh leh mi a rel a maw, mi mi a rel nasa thei sia, hei phun char char ang chi maw mi rel loh leh tiang khan hei kar tawp ah hi chuan. A hmui vel hi sil awng thei tawl tuk a, chuvang chuan hei massage parlour ah parlour kan ti dawn nge khatiang ah khan massage tir ziah a ni, hei kar tawh pa nana nai chuan inrinni tlaiah hian maw massage tir ngei. Robot kut dawh in hmu tawh ngai em hei, hei ka vawi khat hmuh na a ni, an ram hi changkang tawh awm khawp mai hei an robot te pawn kut an dawh tawh a ni, robot tan meuh pawn hna vang tawh a ni ang hei. Kut dawh mai loh chu robot pawn tih tur dang hna dang a nei tawh lo ni. An changkan dan hi changkang tawh mah mah a nih hi maw an kut dawh te bawk. Ronaldo an a shoe celebration hi vai film atanga lo lak lek alawm le hei en teh u vai film atanga lo lak lek lo Ronaldo hi vai film lo en ve thin ni ngei tur a ni maw. He mite torch light hi a eng tha teh mai ni aw an he mite torch light aia eng tha hi an hmu tawh ngai hei dawn fawn chhun a eng pup thei nia eng tlang vek thei nia khi en ula maw khi a focus hrim hrim pawh khi khi chhun ang mai alawm le anih dawn le maw eng tha khawp mai motor light ah te pawh hetiang ang a eng hi ka la hmu ngai lo reng reng khi chu eng hi maw khi enge enge a vuah belh khi. Lens nge nge eng eng tih ka ti ang kha maw hei eng tha thei khawp ih khei lighter ah te pawh hman theih nghal nih khi eng tha awm khawp mai e khei thil hahna te pawh hman theih dawn eng tha lutuk tlat a hlawm dawn nih hi mahse maw intih palh te a awl dawn nih hi sachan nan a tha ngem awm tih lah sachan nan hmang ta ila ram kan ti kang fo a ngem aw. Tih te chu a awl a kha a alh thei tlat a maw? Eng chu eng tha khawp mai a eng in hmu tawh ngai. An theihai lian ṭiah ṭiah a sin en tawh hei. E hetiang anga theihai leh hi ka la hmu ngai lo reng reng hei tun hma naupang deuh lai kha chuan Bombay hai an tih ang ṭhin kha chu lian pui ka awm ṭhin a mahse hetiang em em a lian hi ni ngai lo reng reng. Khawi khawi lai ram theihai nge maw dawn le len a len zia hi lu tiah laih Lawm anih dawn le hei a lian ṭhal tuk kg khat ni nghal hial lo maw a pum khat hi. Tatu hi tunlai chu chhu hin tam riau mai a hei Mizo te zingah pawh tatu nei hi kan awm nual tawh a amaherawh chu a tih reh tih reh leh duhin awm thin a hei he an tatu removal an ti dawn nge tatu tih rehna chhut tawh tih rehna hi a tha khawp mai. Hei a reh zai hei ser ang te pawh kha awm vak loh hmel ni hetlai chuan maw hei a tha khawp mai tiang hi Mizoram a awm ve ngem le aw tatu chhu tu te maw tatu chhut na nei tu te tatu chhu thin ten hetiang hi in nei tel thin em lo duh leh lo palh maw eng emaw ni vanga duh leh loh ho tan khan tiang removal hi in nei thin em hei tin en lo nei ni pawn hetiang ang tatu removal khawl ang hi that hmel khawp mai hei maw. Zet zet mai a tha tlat nei ve. An pastor in ung tha bua bua sin hei a thu hrilh laklawh laiin taksa chetna chang thut mai maw hei buai thlak khawp mai thu hrilh tu ber taksa chetna chang a a nung tha bua bua khawp mai pastor hi maw ai khei khei khei. Entu he hemi te ui insual hi hei enlo. Hei a lehlamah neitute ui ang chiah lo insual au! He ar kan ti dawn nge he leiah hi tui sang rem rem asin. He leiah raia tui sang hi ka la hmu ngai lo reng reng nang nin hmu tawh em. Tui sang rem rem khawp mai a la ding chut zui a ar tui lah khi maw eh uluk ve a ni ngang tur a ni tuina hi. Marawh chu thli te hi tleng a chhep thleng tih chu hlauhawm ve khawp mai. Enteh u hei awle hi khaw tuiah chauh ni lo khawmualah pawn lo hlauhawm dawn tho a nih hian hei thingkung ten lo lawn thei maw a hlauhawm dawn khawp mai ka ne mahse a lawn rang lo hlauh a marawh chu khawiah mah hi mihring te hi himna chance kan nei vak dawn lo ni awle hlau tan chuan hei thingkungah pawh lawn thei tlat mai hlauhawm ang reng khawp mai. He nula hi bonus hi nen deuh hei period taina tih vel chu neih hmel loh khawp mai hei thing tuma a toh a in toh chawrh chawrh pawn engtin mah a awm lo na pawh tih eih lo a ni aw hei strong independent woman an tih ang dik tak chu ni hetiang hi maw strong khawp mai mi tam mipa tam tak hian hneh miah lo ang. Tunlai khawvel sualna sang tawlh tawk hei vawk pawn self defense te an zir ve tawh a ni hei. A parkat te right hook left hook te pawh thiam ve tlat mai a ni. U Remthanga nge thiam ang aw vawi vawk hi a hriat miah loh mai. Ai thiam ve tlat. He vai putar hnathawk hi hei a hla play an play an play sawn sak peih lutuk a hei a thinrim in ak deuh hmak mai maw ufar. A tumah play sawn sak tawh miah lo ang tih hi chuan maw hei ak deuh hmak mai a ni. Enteu he mite chhungkaw hian hlim awm asin an chawhmeh pawh then thu mai. Tak tak a hei hepa zawng siam hi kang then thu mai kang chawhmeh then thu mai chu phur awm vak lo ang maw nangni ei chak em. Hei mahni a bawn deuh cement mahni chaw chawk hnem thei deuh kan tih pa kha maw hei. Helper ni chung khan. Helper dang kha nei ve leh ta a ni. Chuan ai a bula rawn thawk khi naupang naupan hmel deuh khi helper te helper kan tih ang chi kha in chu mahni a chawh chu hahthlak em mai te hei helper nei ve thlap tawh. Hei thlalak a rawn tar lan a hi mahni exercise ka lakna ka hmu ania ka chhar ania a mak khawp mai a hei kawng sir parapet kan ti dawn nge engtin nge footpath ah khan a lo awm a brush ni kul kan ti dawn nge kha hnek dat na ang chi kha maw ih brush ni kul an tiin ka hria ka hriat sual loh chuan ka hre sual maithei a khatiang khan niin ka hre deuh bawk si mahse a ni lo deuhin ka hre bawk sia brush ni kul ang bawk si thil dang a ang bawk si eng ber hi nge maw a nih dawn le awng ka ti a hming hi ka hre lo reng reng comment section ah hriat chuan min lo hrilh teh u a mak ka ti khawp mai maw eng eng nga enga hman tur nge maw ni dawn le hriat ve te pawh chak awm lo maw tu thlauh nge maw ni dawn le aw ka ti a neitu chu a neitu hnen hi a neitu hi pek ker leh theih ni se te chu ka rilru a awm a a mak khawp mai eng eng nge eng eng nge hming dik tak hriat ka duh a ni brush nikul eng nge khatiang khan engdawn nge a mak ka ti lutuk a a hming an hriat chuan lo sawi deuh comment section ah he keeper hian save tha teh mai ni aw heng deuh hei vawzin ha tih te kha kan hria hei world cup ah te pawh marawh chu hei hei chu a save tha mai pawh lo a save nung tlat mai ni mit A ti tlai a ni maw? A hmuhnawm tel ni, a che vel hrim hrim mai maw hei. Hmeichhe inkhel hi lo hmuhnawm dawn ni ka ti ta lo. Hmeichhe inkhel hlir hi en mai ka duh tawh a ni.